ole hei ding pahnih hi falam pasal tha te ani a thu hi poi pasal tha ani ole hei tura lo lang la hi puhluk muwa lumbang falam district lal le anupui pi chon muwa ni te ani a pin kum hi kum sang khan zakwa som kum sang khan zakria som ko panga ania a thi kum hi kum sang khat zakwa som sarai panga ani e hei chu hlumbel ani e hei lo lang hi tuibur ani a malai chuan tarkhavin an su thin ani hi van hnoi le na thlan ani a chung bermi hi kan pi le pu te khan british tangkapui tin an soi thina a hnuai mi a tia zawk hi thite ani a lia zawk hi thipui ani tuna kan hmu lai mek hi lalvunga lim ani a kawngah hian minglulak chem hrengin a hmawrah hian chhawn a awm bawk ani a luah hian vapawl chang a tawn bawk a hei hi a takah hmuh tur awm tawh lo ani le mau hrui kher chhawi hi tui dar ani a perkhuang tiin an sawi thin bawk a lian pui pui te khi mai zuk na chi khat ani a hnuai a thir bial te khi hmanlai chuan ngun an ti thin ani le tuna kan hmu lai mek hi lalro pui van hnoi lian a tupa kaisanga ani a meichhia khi kaisanga nupui ani van hnoi lian hian do thia wa hringa do thia hian kaisanga a hring ve le thunga kaisanga hian sai thawma a hringa sai thawma hian lalreng pui a hringa lalreng pui hi chan mari uicha a khosa mek ani hei chu mizo ko bawai an ni an chan sing ka thi vak lo se chhun lai lem thalak ani hei hi mizo sunday school ma saber thalak kumsang khazakwa somriat pasari pu buanga le anau te ani tuna thalak lo lang hi khoshi kho op tu lal chunga fanai pakhup te chung kwa thalak ani kumsang khazakwa som thung panga alak ani lal chunga fanai hi fanai lal ro pui ber ro re lawa thla kal zel ami ani tuna kan hmu hi hei te ani tuna pasal tha kan hmu hi halkha pasal tha ani halkha hi bama rama awm ani chhawn pawh hei thlalak ang hian an lo tawn ve thina mahse a sei deuh ani chhawn tawn hi tuna kan hmuh thlalak hi putai bawka le anupui dak chung pui te an ni tai bawngah hi tui chang chhak lam zawng zawng ko hran upa hnem hiam a sak ber an ni ani tuna lo lang pathum te hi fan ai lal te an ni hei tuna nula kan lo hmuh thlalak hi sang hlui zai thiam pusi lal rin mawi la hit em ni chamoi pui ti hla lo chhawn ber champui ani lo in lo om ta khan hei tuna thlalak kan hmuh hi aizawl motor khal luh ma sak ber ani a khal tu hi pu ro chunga ani a khal luh khum hi kumsang khazakwa somli pahnih ani ole kan lawm